abul chana chuan taro dor chu lo long lu chu thleng ve chi dora valu chuan thinrim cha thian shin chuan ni lo vatleng tlai em ve lo ti ngal lu chuan phun chia lu tuk mai ti pa chuan rei lo te tlai chu tu man an ngei pui morin lo thu chu soi chu ta shin chuan tlai lo a dar ka ni chu tlai ti lo mi han ti ve le thinrim cha thian shin chu kal ta dei bungro te chu ren fel le ta a han en golden den chu klo chu fridge chu na va mu shin chuan lu aw pa hian su klo chu fridge da tur ni lo thu chu sil lu chuan mel za thian o ka shet pol vek to ni kha thil zong zong hi hon khata da vek mai la thamei lo mi kan rem fel ma jok dei do no lo ma ti a ma in tiang rem fel na hi ila thok ngai lo ni mo tin zot ve lu chuan thok ve to thi ne ti ron chang shin chuan kawan oi lo e lo ti ngal thuai lu bok chuan apa pui chin thu te khuar zau taka hian bungro te chu rem lem lowa an vom pop pop chin thu te chu soi shin ngai dan chu ni to hlol lo taro ni na chuan lu son an ha tin lo e mai kan chu ti rangai ni kan bo rok jang khai tak chin po kha a ti che zau don tin a sil chu ta lu chuan bo rok jang khai a ka lo tho atang hian bo rok jang khai hi in la nei pang ka selo lo ti ve sap shin bok chuan thin rim za thian chu chu lom om lo ta la siam that kan tum ve mek chu ni lo ti le ta ro chuan lo chang ve ta ole shin tiang thil kha soi to lo turin ka du che ni chu ti la in lu nang po i thiam bik chuang lo i tlai awang sim sim po khan ngei dam dil tur zui ni to a lo ti chu tiang ta ro nan soi chu ei me lowin an pani chuan mak an lo ti hle chu ta ro nui vak vak pa chuan nga tinge tiang khan min en renga mi zong zong hi mi zenga in kan om reng thei le nem ani te lian kan in thak ve ngai lom lo ti buena tur om lo e ti pa chuan shin nang pon phiat la chuan lu nang vok saban kai lo poi pui don nia ti a chuk ngal lu chuan zoi sap hian ta ro hi tiang khan om garin ngai me lo shin ne na chuan han ti shin po chuan a kum don chu kan thok dun to ma se tianga om hi ko vai kha shet na ni lo ti ve le ta ro chuan an thil soite chu lo hriru hi ni in tiang khan ka tong ve bokang chu lungtum lian tak pakhat ve meya min ngai mi mul dun lutuk mai tiang khan in om le zo ka ni chuan ka tha tang cheu lo ti dai mi tha ka chak to je hi a han ti zui shin te pan hi lau lutuk chu angai na se to lo hle a tong dan te le a o te po so ta ro ang ka ti lo sim sim shin chuan a ti le sap chu ti lai chuan ta ro tak jok chu dora chuan a lo thleng ve chi ta ro te pan hi chu an ding taran mai ta ro dik tak jok chu kal nal nalin a thut na chuan a va thu newspaper chu chiang ngal dai mu om ang pon na lang lo ta ro lem jok chuan engei ron ti do na kei ma ang pa ti pa chuan chem nen vi tum chuan a bei ngal ta ro chu in son man a chem te chu ban zui ngal ani po chuan a pistol chu phor ve ngal bok an in tin taran mai shin te pani mak ti top thei lo chuan an lo en le top ringot ta ro chuan a chem te chu da thla a ta ro lem po chuan a silai chu da thla ve ngal kan in mu lo na po rei to hle mai ta ro han ti chuan ani na dik taka chuan a let le ta nagamo ni thu chu sil ngal chu ta shin chuan eng tin nge me lang che son en siam thei le ba ka ngai to na poi ka sha thei lo ti sap nagamo chuan an pani chu enin mak an ti mel chu nui vak vak an ni pani thinrim chuan alu a chuan tuklolin alu chu pongnol mai nagamo bok chuan ka ti pal tiang e ma tho that kha ka lo ring lawa nui chung chuan a han soipa chu ta shin chuan taron hina chuan he pa hi tunge ni thinrim deuh hian a han ti lu po in tianga min ti awang hian kan khoi shap tur ni lo ti ve bok nagamo chuan kamhing chu nagamo ni a solai kong pia deuh supermarket ta son ka thok thin chuan taro hi ka thian ani a kumsom pariat mi ka ni ti pa chu ta shin chuan oi lo zet hian taro chen ni tura chuan kumsom pariat mi lek chui ni ka ring lo ba ka heng lai vela hian supermarket po om lo reng reng a lo ti ve le taro chuan thil om je chu lo soi fe ve le in hitman ani kha hitman kan ni lai po in kan thok khau thina lom kumsom ni pasari mi ni e a lo ti shin te pani po an thirim a zual a chan chu do ta lo hril reng wang ani i thil soi zong zong hi dot vek alo ni mo ti pa chuan nan khoi shep
an khoi shep nu chuan alu bok chu lo pong le nol mai Nagumo chuan taron hena chuan Dendon Kai organization lam JAN hoi om khan man nun tum che ni o nangma that thei tu te chuan 1 billion yen chu an lo don nia tina shilpa chuta lu bok chuan dol bok an niang lo ti le ngal sinan lu thlop zet hian chu share sa ve kalom alo ti vele lu bok chuan he naw hi do soya that don ni an ti zui pa sap Nagomu po jep nei lem lo chuan do soi te chu thiam na tuke hei wang hi lom JAA noya hitman ro pui tak kani theina chan chu han ti vele chu ti lai chuan an pizza order chu lo thleng chi delivery boy chuan pizza lo thleng e ti chuan alo au hlom lu phur je thian alo thleng tai ti chuan alom hle chu ta Nagomu chuan tun lai chuan tu ma hi rin mei tur an ni lo ania se nei deuh chuan a han soi delivery boy chuan 2.9k yen man ani thu chu taro chu lo shil sin chuan delivery boy ngai tu na chu lo she deuin thil thalo o ngai tu ti chu sha thei delivery boy ming hi Nakajima ni chuta pizza zai don mo ti nak lai chuan an lo phuar Nagumo ngonga chuan blade nen chuan atin taran mai sin narin dan nge lo ni Nakajima an thinrim se thian taro tinge min en mi lawa inaw chunga hian thil thalo ka ti meidon ania lo ti ma se taro chuan thil lo ein en po tum lo ka that tak tak don ania han ti le lo en te che han ti le don lai taka chuan Nagumo chu an phorna tang chon ol sam taka chukin Nakajima chu arek ang te ho mai le chuta Nagumo bok chuan in sha to mo ka soi reng kha tu po hi mi sual ni thei dot ko soi lo zia chu ti khan in chem a han ti zui sap Nakajima chu thi to mai don awangin taro chu Nagumo chu du tok tu chu na sil ka sialom hitman ni hi chak le I lo let le donem ama ang khan nge nianga ama ai thajoke na hanti sin te chuan an lo mel rum le to ngang mai Nagumo bok chuan a fiam thu mai mai ni thu chu nui chung chuan a soi le he dora tangyan ka chuak vet don lo lungai su ma se ke ni hi chu hitman ni hi kan specialize ni veta talom tiro taro ti pa chuan hitman ni join to lo tur chu poi ka ti ma se du thlanna ni a chu ti lain kan tho dun lai te kha ngai om don hle mai ti pa chuan Nakajima taksa chu puwang chung chuan a chuak ta lu ngai na sha to lo lu tuk chu taron hena chuan he khopui hi ka chu san angain ka sia lo ti chu ta taro chuan pizakora camera in kam ang deuh chu vamu sin chu in thak Dendon Kai organization lam chuan an camera Nakajima kama tang chuan taro chuan lo en mek pakhat la in ko oi theilo ni he pa thau takhi 1 billion yen a hlu ani ti hi lo ti chuta tatsu chuan ingai dan angot chu ni lawang o the legendary hitman nga tani so lo ti ve ngal an organization an boss chuan a chak zia te chu lo sha ve in ani hi chu film khur taka kan be angai ni kan thil ti zong zong hun mun le engki ma te hian kan ma khal je langai ani lo chuan kan man thei lawang lo ti chuta tatsu chuan kum nga lai retire to thu le a boy thlak lo tuk arin lo thu te soi mal mal lai chuan taro chun cheng je thian camera tang chuan silai ne na tin ran chung chuan ka chun chang in soi ti ka sia du tok ngal ru sem mun mel in mudu ani lo chuan ron ti ti chuan camera po chu kap zui ngal mun dang chu lo lang sin chuan hlau thong deuh ti sia tak hian taron hena chuan lo man che hian tum tak tak mi le Nagumo soi ang deuh khan nachina po delivery boy khan tha lo tum to si che atin soi taro chuan lo hlau thong lo tur le tu te po chu mi sual ni ma se an him zel tur thu chuan a soi chu ti line hana chuan apa taro chu lo aw ve mek hana chuan taron hena chuan naktu ka mi tur hi kein pe fel vek to ania ti in phur fashion chuan a han soi sin po chuan ayon hena chuan alu mi chu enge ni ti na zot hana chuan super bunny hair band ani thu le super bunny chu chakati zia thu te chu shilpa sin chuan enge ti dona taron hena chuan han ti taro chuan hupur mel de hian naktu ka carnival ang kaltur thu chu lo shil atok chu ni le ta taro te pathum po chun kalve masin phur mel te chiam lo viking rai ta chuan an chuang ta hana ayo le sin te chu no man lo ti mel viau chu ti line taro le lu te chuan
nuam chuan lo ti vak lo niang luak tur ang mai hian an om an chuk ta hana chuan viking rai chu nuam ma ti thu chu lo soi chu ti line lu e ro chuan ke chu nuam ka ti em lo ti pa chuan leya chuan a lo bok nok taro poin ka luak donin ka hria lo ti ve bok sin chuan doctor kan call don mi lo ti chu ta ayo chuan wong vaccine te su ti pa chuan tui in tur chu du le du lo chu zot hana chuan lu ne na chuan carnival map chu han entir super bani mu chak thu te chu lo silpa ayo chuan vo in chu melset lo kan mutam don hle mei a han ti chuan taro le sin chuan thil chuan ngai to chok thut ama a nagumo soi bok khani chu thiang ani wang chuan sin chuan lu ne na chuan mission an nei thu le an mission chu taro vo ina ven him le ayo le hana te thil engma shet tir lo ani thu chu zoi sa phian a sil lu chuan sin ne na chuan engtin nge mi sual anom ve ni ti chu shet in a zot chu ta sin chuan mi ngai to na se thei deuh ani thu le ka om na mun atanga metar somthum homa mi chu an ril ru ka shavek thei tin a sil lu bok chuan ani ka ngai to na hi lo shavek chin ani mo lung oi lo je tian a han zot sin chuan chan ngai na po se lo o sia e ni lo se lo ti ba nuai tiang lam boi pui man kan ni lo kan mi sona kan in concentrate angai lo ti le chu ta sin chuan radio tanga mi sual te in biak pon chu lo sile tlat mai taron hi na chuna sil ngal hitman ve tho kuri ni gu chu lo lang mi sual pol ni ti chuan taro tha tum chuan an bul na ya chuna kal zel chu ti line lu chuan hana terel ruti pen nan chuan mun danga akal pui ngal dai taro chu alo injimar mek to kuri ni gu nen chuan an in tok ta che sin chuan mi sual ani ti chu taro signal ngal chu ta kuri ni gu chuan asiam shein nen chuan taro tha tum chuan a bei ngal taro point amman ro nei chun pen chu chu ve ngalin a vi ta ngal pop taro che dan ema wang chuan kuri ni gu po chuan a khoi man mep lo sin le lu chuan rang zetian an lo sing fil ngal ram noya chuan an wada thadai chu ti lain tat su chuan a lo en thareng ani po hi den don kai organization noya thok thau ka ni tat su chuan ami bei tur te thalak chuan en le thin a ol sam don le mei ti chuan ngai to pa sap sap nakina chuan sin chu lo long le abul nai vela chuan thil dik lo om ti chu se le to chu ti line tat su chuan a lo kal pel fuwa sin chu din reng awang chuan lu chuan fiam thu hian he wang hi nia nau pang ka chu pui pe lo ron ti chuan nan kalta rei lo te a chuan turbo ti dia chuan an chuang le ta hana chuan an nuam don na tuk alo ti ayo po chuan a phur je thu chu lo soi ve bok an chok tan ta sin bok chuan an hnung beran thu chu nomati lo thu le thil chalo om tat nia she thu chu lu ne na chuan soi le lu chuan sopa samwar so han ente arin lel om reu ti sin po chuan nia ka ring deuh lo ti ve mai bok lu bok chuan ngai mo mel deuh hian en chiang le te a dan te reng reng so mi pa ngai tak ani lo ti chu hria thei lo ti le chu ta sin chuan tongkam lar dewa lu chu changin don't judge a book by its cover ti ani kha in tifing je thian han soi ma se tat su chuan min se tran ni mo tin lo ngai to chu ngai to na chu sin chu na lo sia a phu chiang kher mai mi sual ani ti chu senghal a thut na tang chuan wa chu a bui pui ngal chu tum ma se thut na chu nge ema wang chu na thei lo lu chuan engtin nge ti tum tin a zot vat sin chuan a safety bar chu lak thla ka tum thu chu sil lu bok chuan a san ber na lai kan lom hi lo ti lu chu chang lem lo chuan sin chuan taro chu mi sual anom thu le an ma che thut mek thu chu sil ngal chu ta tat su chuan taro chu lo kap ma se atar mi ta taka fu wang chuan engtin ma lo om lo tat su chuan a fa mak ve atar mi so bullet proof ani mo ani be hi chu a ol sam don lo hle mei te pa sap sin chuan a pistol chu phor a thutna chu kap singal lu chuan i mol mi kan tlak na tur so han en te lo ti le ma se sin chuan anu na thapin taro ven himnan a thutna tang chu na zuang chuak ta a han tlak chuan tat chu zo na tak chuan a vat thla tat chu thutna chu a ka che sak ngal nang nen hian thil soi tur kan nei ni ti pa chuan a zuan thlak pui ve dai an vat tlak chuan tat chu chuan ka ngai to nai lo se thei ni mo engtin nge min bei ngam jok thi i du mi lo ti voin chu taro man don lawa ke manin kan in beyang
i chan tu chu shema em sin chuan han ti ve le tar chuan hlau lo fashion hian i thei chuan le lo ti ngal chu ta sin bok chuan angai tuan na chu se thei to lo awa boi thlak don ve lo ti sap anin be chan ta ta chu chuan blade pahnih nen chuan a ron vom pahnih an ni awang chuan a pahnih atang chuan sin chuan vengim thei lo ami ta fu tur chu alo in son man ma se ke zo ka chuan fu tho sin an din chu a han tum chu ading thei ta reng reng lo a chan chu blade ta chuan tur alo om hi ni ami chu sen ta vek a khom mu te po chu fi lo ta tel tel chu ta ta chu chu zol je thian a tho that veu kha keima siam leu leu ni kha lo ti nakina chuan tur khan na thok tel telanga i thivat mayang tiang chu ni omem a han ti le sin bok chuan tianga om tur hian ka bei reng reng lo je ti pa chuan ron tho chuak tangat taro hi vo in nia chuan ka veng him tla tanga lo ti pa ta chu chuan thi chui du tak tak ni mo a han ti le sin bok chuan mu fi lo ma ila ari tal ka sha thei thawlom nanga bei ta ni chuan kala thatok viau ni ati vele anin beile ta sia sia ta chu chuan a chem te nen chuna bei ngal ma se sin chu alo in veng thei zel anin bei dan tu te chu taro chuan sin chu ngai to na tang chuan alo hril ta chu oma chuan vanem le popin an tla thale ta ni drama an lo chan mek na chuan an vat thla chu ta sin chuan super bani su chu lo ha ti chuan anin beile ngal taro chuan a bei dan tu te chu lo hril zel awang chuan ta chu chuan nei lo kher mai a to ba phei chuan sin chuan an hek leng lop drama an la chang thoi mo ti in sin chu chak zo kan pung ta ni mi pui te chuan drama chu chang thiam an lo ti hle super bani chu mi pui tam jok chuan an lo tan shim shim awang chuan chu tia han chak chu mi pui te chu lom takhin ni ti chuan a top ta ti chuan khonga in like subscribe comment share lama te khan tan min la puila video thar hi ron upload thoi kan tum don nia